lai hian Lalram ropui tak maiah hian chhungkua inngeih tak mai hi an awm a, an chhungkua chuan an hlim thei em em a, fanu pakhat an nei a, a hming chu Mary a ni. Mary hi a fing a, a hmeltha a, a ngil nei bawk a, kum sawm chiah a ni a. Nikhat chu school a kal dawn lai mek chuan pitar pakhat lo khawlaiah kut thil lo dil mek hi a hmu a, chu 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 a khawngaih ta em em a, ka pi eng nge ka tihsak ang che a ti a, chu pitar chuanin i ngil nei tih hre nghal alawm, khawngaihin ei tur emaw tui in tur min pe thei angem a ti a, phal tak hianin a school a a lunch tur zawng zawng leh school a a tui in tur zawng zawng chu ui hauh loin a pe a, school ah a kal ta a, tichuanin an school ah chuanin tukverh bulah a thu a, tukverh a an hawi kual chu kha pitar kha a hmu a, kha pitar chuan nui var var chung hian a lo bai bai vel a, a nuih a za reuh em em a, ka pi chu a fel hle mai a ti a. School an bang a, chu pitar lam chu a pan leh a, chu pitar chuan hei thil pek tur che ka nei ania, i thil min pek ho kha chu ka ei vek tawh a, chuvang chuan thil ka pe let ve dawn che a ni a ti a, thi nalh tak leh kawr hi a pe a, tichuanin. Mary chuan, Ka pi, heng ho hi chu ka la ha thei hleinem, kan Lalram danin a la phal lo a, a ti a. Chu Peter chuan, I hak atan ka ti hleinem, hei hi maw i nu pe la, a nei emaw hralh tir ula, he kawr hi hmuh mai mai tur a awm lo a, Valian tlanga puithiam pakhat siam chhuah a ni a, chu puithiam chu kum nga kal ta khan a thi tawh a, kei hian ka nei a ni, chuvang chuan hralh ula emaw nei rawh u a ti a, a pe ta a, a kal ta a, Mary chu a lawm em em a, hralh zawk ai mah chuan a nu a peng a, a nu hlim hmel tur chu hmuh a chak zawk a ni. Ah a tirah khan ka lo sawi theihnghilh a, Mary te chhungkua hi mi hausa vak an ni lo a, chuvang chuan kawr chu an tan a hlu dawn a ni. Tichuan in a thleng meuh chuan a nu chu hah takin hlo hi a lo bet a, tichuan Mary hmu chu a lawm em em a, ka fanui lo haw maw tiin a lo kuah a, a pa pawh chu a lo kal a, Mary lo haw thei maw? An ti an lawm em em a, a bag atang chuan thi leh kawr nalh tak chu a phawrh a, a nu hi a pe ta a, Ka nu hei hi i duh leh i nei thei ang emaw i duh leh i hralh thei ang, i duh duh danin ti rawh a ti a, a pa chuan ngaihṭha lo tak hian Mary engtin nge kha thil kha i neih le? I ru lo tiraw? a ti a, Mary chuan Ka pa, thil ka ru ngai lo. Pitar pakhat, ka pui a, ka thil ei ai te ka pe a, chuanin hei min pe a, a a lawmzia sawi nan a ti ni awm e ti a. Tichuanin a pa chuanin, I fel mang e, i fel fel te tan chuanin thil hi kan hmu let ziah a nia a ti a. Tichuan chu kawr chu A nu chuan awt ve hle mah se an hralh ta a, an nun chu lo nuam ta hle a, tichuan hlim takin an awm ta a ni.